Sualin i awm tawh lovang u, ziaktu Sangte Ronald. Mathaia bung 24, chang 12 leh 13 ah chuan tihian kan hmu a. Tin, sual a la pun dawn avangin mi tam zawk hmangaihna chu a la dai ang. Nimahsela, a tawp thleng a tuar peih apiang, chumi ngei chu chhandamin a awm ang, tiin. Hmanah kha chuan sar thihna, tual thahna te inpawng sual mahni nunna la an awm te khan Zoram pum kha a deng chhuakin mak tiin kan sawi luai luai thin a nih kha. Tunah chuan kan khua leh veng ngeiah pawh thleng se a mak mang e kan ti a, rilru hian ngaiah a neih tawh ang mai hian kan khawsak pui mai tawh thin hian a lang. A hlim chhawna han phul pui hluah ah hian a zo tawh mai hian a hriat hial a nih tawh hi. Setana hian hun rei a nei tawh lo tih hi a inhre chiang nasa mai si a. Chumi avang chuan a tam thei ang ber buma chatuan thihna a hnuh liam zel hi a tum a nih hi. I a duh lovang u. Lal Isua lo kal leh thuai dawn tih tunlai thil awmzia Pathian thu atangin kan hrethiam khawp ang. Mahse, khawvel kan la thlak hlelhna hian kan mit a ti del tlat si a nih hi. Khawvel hi kan kumhlunna tur a ni lo tih hre reng chung si hian bum hian kan awm tlat mai si a. Hawh u, Lalpa hnenah hun tha kan la neih lai ngei hian i kal ang u. Chatuan nunna nei tur hian kan thawh chhuah rual a ni si lo va. Chumi a nih avang tak chuan Pathianin mihringte a hmangaihna chu A fapa ah rawn tar langin misual leh thiam loh chang tawh te, a fapa thihna leh thawh lehna hmang ngei khan kan sual te ngaihdama awm vek tawhin bawlhhlawhna nei lovah Krista ah chuan min ruat tawh a nih hi. He Kraws a kan sual chin ral vek a nih tawhna hi a ni. Boral mek te tan chuan atna a nih tlat ni. Krista a an intuk luh tlat loh avangin an awih thei miah lo a nih hi. Pathian hnathawh ring zo lova Lal Isua thisenin kan sual a tlen fai vek tawh pawm theih lohna hi thihna khawp rin lohna tak mai chu a ni. Chhandam mekte tan erawh Kraws thu hi Pathian thil tih theihna a ni si a. Amah ah chuan sual chin ral vek niin thiam chang kan ni tawh. Chuvang chuan rinna ah awmin Thlarau Thianghlim neiin i awm ang u. Chutilo chuan Krista Isua a thianghlimna pek ni vek tawh si hi kan rin lohna avang hian Thlarau chu nei lovin nula thianghlim sawm tehkhin thua a a panga te vanram lut ve thei ta lo ang kha kan ni hlauh dah ange. Chuvangin i hlau ang u. Chutilo chuan a chawlhna a luhna thutiama la awm reng siin in zingah tu pawh tling lo angin in lo awm mial dah ange. Hebrai bungli chang khata ziak kan hmuh ang hian a chhe zawnga hun hnuhnunga thil thleng tur Pathian thuin a lo sawi lawk tawh te hi ti diktua kan lo tang zawk mah a nih chuan kan chan hi a rapthlak tih mai hian a sawi fiah zo lo. A aia rapthlak hi a awm thei tawh lovang. Mihring tih tura ngaih miah loh. Ransa pawhin an ti duh bik lovang tih tur sual nasa tak hi mihringte hian kan ti chho mawlh mawlh tawh a ni si a. Pathian a fapa mal neih chhun min rawn pe tu rilru hi kan va ti na dawn em vele. Tawk tawh rawh se. Pathianin Krista Isua a thiam min rawn chantir vek tawhna lo chang turin Amah ah chuan intulut thuai ang u. Kan sualna ngaihdamna hi Krista ah chauh a awm si a, Krista ah thiam changin i awm ang u. Chutichuan tunah zawng Krista Isua awmte tan chuan thiam loh chantirna reng a awm tawh lo tih Rom bungriat chang khatah kan hmu a nih hi. Pathian thu hi a daw ve dawn lo. Rinna ah awmin thianghlim takin i awm tawh mai ang u. Isaia bung khat chang 80 ah chuan ti hian kan hmu a, Lalpa chuan, Hawh teh u, i ngaihtuah tlang teh ang u. In sual te chu sen lar angin awm tawh mah sela, vur angin a var ang. Sen duk angin sen tawh mah sela, beram hmul angin a awm ang, tiin. Lalpan malsawm cheu rawh se.